zanina chuan Marcel Universe kanen chunzom lenga episode masa khan lindongan demon ape transformation amang thei ti kan clear ho towa guya na kharon lang vele in lindongan na bumawang khana thinarim hleya a hote chu lozon ko tirme kani ma se ni lengan son hnu powa lindonga omna anson chu theilo wangin a thinarim zual hleya chuti lai chuan an pia dewa tang eng thome mo khria chulam chu pan ve ngal bo tlang pakhat chipa lindonga chu wa hmuwa a thom khret po kha lindonga siam ngei lo ni in a chakna thar lo an chin velani guyanan phuba la theito tur chu hlim hleya ma se lindonga chu ni ngatan ma lo ngai lo wa apo aren chin na tur aron om ve ta chu lom zo kani guyana chu na va be phei nga la Ama nilo ka engmala ni silo chutita ka lo chakbel man chu guyana chuan makati hleya lindonga chuan in beina chuan chungnung zok ma se a demon form a chuan in siam rei theilowa anulo ka a form pa nga ya changlet lein a chakna chan ve top a chan phaina hriani guyana chuan ram changa lo la in a technique chakber hmana lo tuma lindonga po chuan a fei kha la chuak ve ngal po ma se po ara chakbel hnu khan a feilan dan po chu lo in thak to in a dragon summon po chu lo dang to hle bo guyana beina lo dan hnu chuan lindonga chu sakai chunga khan chuangin mitangan ron punbel main chu mun chu chu san vata tuma anin beina khan guyana chu a chau ema wangin zui thei ani bik to lawani lindonga te chuan da huang khopuilam chuan pan le meka demon ape transformation aman thei hnuwa a feilan dan danglam ta dei chu makati hle ni ma se diwa chuan thilpa nga yani thu sein a ancient spirit weapon chuan a heavenly power aron lan chu tir tan to thua soya a zia chu a material mamon nei thei chuan a fe chakna chuan upgrade thei to tina ni thua soya ma se chu tiang ancient spirit weapon upgrade chu mental power level sang tak chawin an ti thei thua soibo lindonga te chuan da huang khopui thlen ma khopakhat da kui khwa chuan chol photan tuma chu hmuna chuan an fei upgrade na tur material thren khat zon khoman tumani anu dewa da kui khwa chuan vathlenga chutianga mi puitam chu lindonga chuan a hmulo rei to em awangin a feelings chu dangdaya ti hleni anu dewa building lian tak hi va hmuin chu building chu martial arts man ro chi khang khang lilam na hmuna lo niya an fei upgrade na tura an thilma mo po chu hmuna chuna om ngei an rena wangin an valut ve ta ni alu rol chuan lindonga chuan mental power chaktak nei midang anom ve te kha theya chu mental power chu mi pakhat lano pangtak second floor a omatanga ron chuak ania abulami te soidanin chu pa chu in papet sekami huazonga ni te kha theya mi chapole ho satakani thuan soibok anu amai che pakhat khian ni heron chuak phei veya mismu tia ko thin ni bokin chunu chuan zolai di po ara neya a energy mang chuan a bulvela mi pa te chu a in du ti remem thei thina ni lindonga po chu a magic chuan a doi a ve trepa ma se po war lo chak ve deuh to wangin atal chuak le vat thei thung diwa chuan lindonga chu film khur turin a ron cha a chan chu alo bera chunula chuan initial energy creation phase tala kai to don wangani atong dana tangin huazonga chuan mismui chu adu tia hret theya lilamna chuan thil duan ei chuan alei sak ngei tur thuwa khilpok
lilam chuan tranta Heart of the Devil an ti chu spiritual pills sangai nan ron zuar tana diwa chuan spiritual energy rim chu a hret vek thea wangin chu thil chu an fei upgrade nana material poimo takani thualo soya lindonga chu lei ngei turin a cha bok lo chang ve dangte lindonga na lan zel nu chuan spiritual pills sing ni na chang theya tlai thlangin chu lilam na hun chuan manga high level spirit treasure hlutak mysterious art armor an ti chu huwa songa chuan spiritual pills nuai khatle si red line a leya lindonga chuan a hausak zia lo hrethiam maya ma se chu thil chu a fei upgrade nana thil tangkai ani lo awangin a chang buai ve du lo thung a to beratan object pakhat mysterious carpet an ti chu spiritual pills singai nan ron lilam tana huwa songa chuan a lo chang le ngal bok lindonga chuan an thilma mo chu an leikim thokhat towa ngain kalmaya tuma ma se diwa chuan lo dangin chu thil chu lei turin lindonga chu lo tia aman na la khelo ma se spiritual power chak tak a feel thei thu lo se ni diwa thu rona wang chuan lindonga chuan huwa zonga chu han la na huwa zonga chuan chona lo ngain chu thil hutna chu kha thiam lo ma se lindonga chu ron lan vele zelani atopa lindonga chuan spiritual pills nuai khatina changta chu thil man na chu tu man an hriat lo wangin huwa zonga po chuan man to taka lei chu adu big lo ani lilama zo hnu chuan khian ni khan lindonga chu ron pana danglam na tak anei hian a hriani lindonga chuan lo in mel hre tir ve in zin fei bak mi ani thule chu khuwa mi chu ani ve lo thu a soya anin biak lak lo lai chuan huwa zonga kha ron chuak phei ve in miss khian ni chu ron mang tha akal pa chuan lindonga chu mel na sa in angei vak lo ti hret the ani miss khian ni po chuan a en dan chu lo mu ve ya huwa zonga chu mi hlau tak ani thu sein lindonga chu film khur turin a cha ngal bok 多谢芊芊姑娘提醒，那在下先告辞了。 atuk zinga lindonga chuan chu khuwa spirit weapon te upgrade train mental power sang tak nei master chenga anti chu muatuma lindonga chuan ron kal chan te chu soin a spiritual weapon upgrade theinan apuina wangena chumin hu chuan a spirit weapon chu ron la chuakin master chenga chuan alo en chiang vela dangdaya ti hleni upgrade na tur material te anei to ema zo chuan lindonga chuan a material la khom te chu ron phora master chenga chuan lindonga chu aloin bua saina sa hle to te kha thei mai ani a weapon upgrade na manatan spiritual pills singa angai thu soya chu mai ba ka a spirit weapon upgrade chu a hlotlin lo thut thei thu sein a hlotlin lo chuan a fei chuan a chet pha thei thu a sei bok ri sang hle ma se lindonga chuan spirit pills su pein a fei chu upgrade tum chin turin ati thowa这可是压上了我全部身家呀！拜托，一定能成功！ và nei thlang takin master chenga chuan a fei chu upgrade sak thei hlowa lindonga fei chu high level spiritual weapon nani ve to ni chuti lai chuan huwa zonga kha ron lut ve hlola chu huna tanga mental power chak tak ron chuak chu alo ka the ani lindonga fei ron hu chuan a du nga hleya man to taka le ron dil ngal bok ma se lindonga chuan ngai tu boi loin le phal lo thu alo sei nga la master chenga chuan vin deuh takin a customer te chu ron ti poi lo turin a lo tia a du huna aina lo lu le chuan a poi to tur thu a sei ngal bok huwa zonga chuan a chu pa in lindonga chu in ngai tu na an darkar somni pali a pek tur thu a sei le ya lindonga chuan poina to lo nan chu khuwa chu chu san vat turin master chenga chuan thu ron a lo pe bok mi pakhat thiron langin papet pakhat a lo boi pui meka chupa chu elder huagu ani in huwa zonga pa lo ni ya papet te chu gal thuam chikhat an master te ve him trin tu lindonga pon alo nei to trin kha ni in guyena beinan pu aman kha ni ya anei tu chuan a mental power manga tinungin an thupe gang zelin helma te bei thin ani
elder huagwa chu in papet seka ho tulu pakhatania reilo ten huwa a papet buipui chu peifel thein chu thil chu afapa huazongan manlai mun luya tlona a kenata na buat sai alonia chu papet changna chu enchin turin afapa chu tingal bok papet chu achakangin na lo chakleya chu papet ven himna hnuaya chuan manlai mun luya kalna po afapa chu ngai tu don lo thu huagwa chu na soeni chu tilai chuan mi pakhat huazongan lindonga en thatura ti chu lo kalin lindonga chu ni lenga pona chu lo thu le ina charchar thua ron soya huazonga chuan lo en tha chun som zel tura tin a fei chu engtina mo nei sak nge tumani chu tilai chuan lindonga te chuan an mysterious carpet leikha an lo bel chiang vel meka manto takin leima se aman na le atang kaina an laka chuak theilo ani lindonga chuan a mental power le a spiritual power te chuan kap chin vel ma se engtin ma theilo wa diwa chu mo puin thiltang kai lo tak to taka lei pha thua soya ma se diwa chuan chu thila power chak tak chu a hret thei thua lo sei ve tlat thung a hnu dewa lindonga chuan tipal thil thuin a mental power le a spiritual power chu mangkopa chu vele an thil lei chu ron engin lindonga chuan makati hleya chu thil an lok tur chuan mental power le spiritual power man ko pangai lo ni avoi khatna chuan lindonga chu hlo chama diwa po chu ran chuak vele vatin engtin nge tia ran zota tumnon le turin a khil ngal bok lindonga chu hlo cham zelin zan khoina beya zingkhwa lo war chuan lindonga chuan a mental power le spiritual power chu in buk tok chen a mang thiam towa diwa chuan lo sei fe in chu thila chuan mental power le spiritual power chopola technique chaktak mandana lo in zia kani lindonga chuan chu technique chak zong chu enchin ngala chak leya ma se diwa chuan lo dangin anom na po chuan a chet pha thei thua lo soya chu thil chu a hlawom mele ma wangin lindonga chuan hunram changdanga enchin atum ta zo kani lindonga chuan khuwa chuan chu san vata ngai thua soya huazonga kha beidon mai don lo thu soin ama kha an lo hne the ni poin khochunga chuan a hote tam takin an ron pui ngal dona boina an to bel ma an kalbo vata tulani konga kallai chuan lindonga chuan mi pahinan zui ti kha theya chumi ta chu huazonga mitir ta kha lo ni in lindonga chu akalna pianga an zui rozelani khopon an thlen hnu chuan lindonga chuan an zui ru ti khre dai to thu ron soin ron chuak turin atia lindonga chuan chumi te pani chu an chak zek don ti kha thein advanced form creation face an kai ve to ni ahnu loka huazonga po chu ron thleng zui ve ngalin lindonga spiritual weapon chu aron dil leya ma se voi ni nan lindonga chuan chu thil chu khalturani lo thu lo sei le ni huazonga chuan do thei to lo in a hote chu be turin thua pe ngala reilo de chungin lindonga chuan an pahni na hne ve theya huazonga chuan ama nge in ron be ve tan atumani lindonga chu lo chak ve ze ka wangin huazonga chuan a spirit weapon chu aron pe ka kum khat chunga ta na thophat chuan a thalo tur thua ron soya ma se lindonga chuan hlauna chete ma lo nei loin atana thokjok turin huazonga chu lo tilet ve thungani an mel ma te ram chunga pathum le pakhata in be chu lindonga chana chiat ema wangin linia na chunga chuan chuangin thosona tuma huazonga te po chuan zui ve ngalin episode 13 chu top ta ni